Tunlai kan boruak thlirna nei ila, a hmasa in thil thlen dan hi ngaithla hmasa ila. Mizoram Police te chuan tun hnai khan hmun hrang hrangah heroin number four tam tham tak an man a, heroin kaihhnawih a mi an man te zingah Aizawla sumdawng lian te pawh an tel nia thudawn a ni tih a ni a. Hun rei tak atang khan kuva smuggling a hluar a, tun thlengin kan buai a nih hi. Sum kan duh luat a, mi pangngaia kan en te pawh tihhreh lah kan nei lo a ang hle mai. Zokhawthar Police ten March ni 13 2025 zan khan New Hruaikawn kawnga patrolling an neihnaah bike pathum leh Champhai taxi MZ04B 0344 New Hruaikawn atanga Champhai pan te lo ti dingin thu an zawt a. Chutih lai chuan taxi leh bike te chu chak takin an tlan chhe thut a. Police ten um zuiin Chhuansawm Lala kum 18 son of Pau Muanthanga Khuangphah khalh taxi leh a mi phurh Vanlalhriata kum 21 son of Lalpek Ruala Zokhawthar te an man zui a. A hnuah bike pathuma chuang puitling pali leh kum tling lo pakhat an man bawk. Awle, tunhnaiah Burma lam unaute nen smuggling, crime leh thil sual tihna a ri ring hle nih kha. Hei tunah thil sual titute chu an hming atang rengin khawchhak lam unaute an tel leh ni ngeiin a lang a. Mizorama sumdawng lian tak tak te nen an inmawngzawm em niang tiin a ngaihtuah theih awm e. Taxi leh bike a chuang te chuan ruihhlo an tawlh ngei tih police an hrilh a. Heroin an phurh te chu police an hmuh veleh kawng thlangah an thehthlak thun sawi a. An inpuahna bawh zuiin police te chuan an miman te hruaiin March ni 14 zing khan ruihhlo an paih chu an zawng a. Heroin hawng zali 40, kg li leh point pasarih pahnih pahnih a rit an hmu chhuak ta a. Tual chhunga hralhna ang chuan cheng nuai za 41 sing ruk sang ruk man a ni. Heroin-a inhnamhnawih mi paruk. Chhuansawm Lala kum 18, son of Pau Muanthanga, Khuangphah, Zomuansanga kum 18, son of Rohlira, Champhai Bethel Vengte, Zokhawthar mi pali, Vanlalhriata kum 21, son of Lalpek Ruala, Zothansanga kum 20, son of Lalpek Liana, Lallianmawia kum 19, son of Lalhmangaihthanga leh Lalmalsawma kum 21, son of Chhung lawma te lakah thubuai zia lu ni a, kum tling lo pakhat erawh chu Juvenile Justice Board, Champhai hnenah hlan a ni. Heroin Hawngzali 40 man tak chhuina kal zelah inhnamhnawih dang mi pahnih, Henry Lalbiak zinga kum 34 son of R Malsawma Dinthar, Aizawl leh Laltluang zela kum 28 son of Lalrosanga, Zokhawthar te pawh March ni 15 khan man an ni bawk a. Police thuchhuah chuan he case hi uluk taka chhui chhunzawm zel a ni a, he ruihhlo tawlh rukna inhnamhnawih dangte pawh chhui chhuah a man tumin ngawrh taka hmalak chhoh zel a ni, an ti a. Dan bawhchhiatna an donaah thawhpui zel tur leh police hnena thil sual ti te thlen kawngah ṭan la thar turin mipui an ngen bawk a ni. Lunglei Police District Special Branch leh BSF te chuan March ni 20, 2025 zing khan Lunglei Salem vengah heroin hawng 24 gram 259 an man a. Heroin neitu nia hriat Lallianmawia kum 36, son of Roneia, Saikhum, Leilet, Falam District, Myanmar, Ke Lalchhanhima kum 63, son of Rammawia Durtlang, Lalhriattluanga kum 28 son of Vanthanga Late, Singai, Myanmar leh Lalhmingliani kum 46, daughter of Lalfamkima Lunglei Zotlang te an man nghal bawk a ni. Damdawi hmang kher kher sumdawna hi a huat thla leh em em a, kan tu kan fate suat mangtu, chhungkaw keh dara siamtu a ni a, mihring mihrinna ringawta ngaihtuah hian hnam dang ring lo tute pawn an tih duh loh tur. Kohhran khawtlangah inphen nana tlatlum ber berah kan tang a, sum kan hmuhna nih dawn chuan ek lung anga bawlhhlawh leh thianghlim lo pawh kan khawih hreh leh der si lo va. Heng ho hian kan ram mipui suk thlek moral a tih chhiat hmain law and order ken kawh kawngah ṭan kan lak a ngai hle mai. Heng ho vang hian inluah man a to va, inhmun a to bawk a, mi rethei tan kawng a harsa tual tual a, thil tha lo tia an hausak a zarah thawk rim ber, hlawhtling ber nih an khel leh si nih hi tiraw. Sum hian thil a ti thei a, media lah chu an hmachhawn zung zung mai bawk si. Fak chawp ngai loin a takin in hmu vek vain a. A lawmawm e Pu Henry-a. Nia hei entrepreneur dik tak ka dinpui a, entrepreneur dik vak lo kha chu an man an man a ni maw? Khatiang chi kha an man an man a, an man tam thei khawp mai a. Chuvang chuanin i entrepreneur kan tih chuanin hei thalai tunah i thil tam tak Mizoram hmasawnna tur khat. Kan thalaite leh mipui rilruah tih ve chakna a intuh thuai anga hausak hnua pian thar mai tum te hi an kat nuk ta ve ang. Baal hma ṭhing ṭhi ngai lo mi chak huaisen kan la awm e. He thil hi chu a tawp rat thlengin inbei tak tak tiang aw. Drugs cartel lar tak tak kan hre tawh. Duh tawk chin reng an nei lo. An thil tih a hlawk em avanga an sum theh thangna zawng kualin sum dawnna a sap tawng ngatin business ka run e an ti a. Mi engzat tak la inphum ru ang maw? Heng mite hi rate chhuak lo lo ang aw. Pi Vanram chhuangin thahnem ngaihna youtuber in in react em? Khawnge in awm zawh? a rawn ti a. Heta hi ka awm e tiin ka lo chhang a che. Hmana kuhva smuggling i buaipui lai pawh khan full support ka pe chia, a tawp thlengin kan chang a nih kha. Mahse nang pawh i zuai thla deuh nge i reh zui deuh khan ka hria a. A tawpah file chhah tak min hlui a nih kha. A har a nih hi tiraw? Smuggler te atanga thamna cheng khat pawh la dawng ve lovin ka sawi a nih chu. Tham thei an awm em chu ka sawi lo mai ang. Engpawh ni se kan ṭan tlan a ngai a nih hi. Kan ṭhiante pahnih fapa ve ve chu an tleirawl chhoh chiahin damdawi an ti a, an nu leh pa ten an enkawl ṭha lo ni pawn ka hmu lo. Damdawi hi a tam em a, a zi harh chi leh rilru nghet lo chuan an ti mai. Nun siam chho chauh tur home a an dah kual reng ka hmuh te hian thinlung hi a ṭap ṭhin. A bul chu mi tlemte dik lo taka hausak tum te, khawchhak mi an ni emaw, Mizo te pawh ni se, hremna hi a na thei ang berin kan charge tur a ni ang. Sum hian thil a ti thei kan tih tawh kha. Lamṭang an siam zung zung a, Bible-a sum lemin in tan ṭhiante siam rawh u a ti ang deuh khan em niang? Kohhran khawtlangah te an tlahlum zung zung a, tun kan case ah pawh hian inthamna hnai leh tawh mai thei. Ka fapa Hraihluma Gehenna tirtute i dim hlek lovang u. Pi Ruatfela nu, kal zel rawh, i kaihza kan lo veng e. A tawp nan David Sailo a rawn tawng chhuahna hi dah tel ila. Second cry, David Sailo. Hmanah khan ka na tawh a, intu leh fate hruaitu ka la ni dawn tih hmangin ka ziak tawh a. Tun ṭumah heroin hawng zali 40 teh meuh man chungchangah hian second cry na a lo ni dawn ta. Ruihhlo ti an tam chhan. Hetiang lama thawktu pakhat ka zawh chuan ruihhlo hian a tam hneh em a ni, a ti tawp mai. Number four tawlh chungchangah hian number four rui thin, addict, an inrawlh meuh lo. Mi smart tak tak tura ngaih, fel awm pui pui hi an kat nuk ta mai a. An nuih heuh heuh phenah hian nunrawnna thip tak an nunah a bet tel tlat a ni. Aizawl sumdawng lian te hi Langtham khawpa sumdawng hlawhtling anga langte hi a malmala fet taka tiin kheh puam emaw ruihhlo kaihhnawih a inla milian hmasa an ni fur mai. Cement leh rod dawr pangngai taka kalpui te hi an lian thur thur thei lo. Hriatchian tam tak an awm. Mahse ruihhlo tula milian hmasa sumdawna khawih lem lem te erawh Aizawlah hian mak tih khawpin an sumdawna kawngah an lian chak thung a. First cry dang pawh ringhlel pawl an awm. Aizawla lirthei zuartu thenkhat te, real estate sumdawnna hlawhtling taka lang te, contract lian tham thawk leh lei chhawng hreh lo tihah hian ruihhloa sumdawng lian hmasa tawh an tam hle. Rapthlak tih piah lam, an lan danah chuan fel tak an hma sumdawng ve fat fat te leh pel zung zung thei khawpa tluang leh chunglam malsawmna dawng an ni. An chenna veng section yma atangin sum thianghlim lo luang liam an dawn tir tan a. Kohhran te hian heng ruihhlo hralhna hlep hi engzah tak tel ve tawh ang i maw? Reality show ah reilo te chhungin sponsorship hmangin an rawn intar lang a. An hnuaia thawk te chu tlin takin hamthanna an siam sak a. Mi tam tak chu kan awk nghal der zel. Pawla pui kan tam a, thil ti hlek turin sum kan mamawh thum a, heng ho hi kan nang fuh ta fo hlawm a nih hi. Tichuan tam tak chuan mite tanpui duh mi, mi thil phal, mite tana luang chhuak hre lo, an hnuaia thawkte hamthatna ngaihtuah tak tak duh mi mi ngil nei, Seraphim tlukin kan hmu thuai a. Chu tak chu len zual zelna rahbi ah an hmang ta thin a nih hi. Engtia rawn hausa thut thei nge tia ringhleltute chu phunchiar chhuahin kan chhuah zawmah thin a nih hi. An thangkamah tam tak kan per tawh a ni. Chhungril lam zi dik tak hi han dawnpui ve teh u. Edik hi pung thur thur se, kheh puam, heroin mamawhna hi sang zel se tih chiah hi a ni. Kan Mizopui thalaite hi za pawh hrai hlawm se pui tih nan nei lek lovang. Chuti chung chuan thawhrimna liau liau hmachhuan der, Pathian rawngbawltu hliah hliah, an hlawhtlinna chu an thawhrimna hrin chhuah tih lan chhuah tir tum chang chang an nihna hi a ni tenawm chu. Man chhuah chu tlem te. Aizawla veng va chin hi chuan tuna sumdawna lian kalpui an hausak thutna hriat miah loh khehpuam leh ruihhlo sumdawna hmasaktute hi kutzung tang thliak nghauh nghauh thei khawpin kan chiang hlawm ang. Anmahni ngei pawh hian mipuiin an ringhlel tih hi an inhria. Tuna man tawk ta pawh hian rim takin hlawhtling turin hna thawk ila, hnung lamah ringhleltuten a khehpuam chiang e an tih thleng tiin a lo sawi tawh a. Kheh mai ni lo, a ruihhlo tak tak tawlh thlengin an lo thawk rim hle hlawm tak tak a nih hi mawle. A vanduaiah a tang a ni mai. Midang hi an tam lutuk. Amah anga man chat ni lo, an len thut dan, an sumdawnna thang pur pur mai te, sorkar leh TV lam programme lian thama sum thawh a sponsorship ti thei reng zingah hian an inphum teuh a, sorkar contract hna lian thawh thlengin tunah hian bu an khuar a ni. Mipui hriat atan, a hmaa eng vak thawk lo leh nei lo tan loan hmanga bul tanin eng sum dawn amah hi loan rul chungin rei lo tia len thur thurna tur a awm lo tih hre phawt ang u. Kan veng leh kohhrana hetiang mi pe tha ve thei tak te, inseng so hreh lo tak te hi bih chiang hmasa ngam ta ila, dawng zela te nih ringawt tum tawh lovang u. Kan vulh thau zel tih hriat a hun. Anni ho hi ram lei huai, in sa huai an ni a, anni zarah hian in hmun man a to phah ulh ulh mek tihah hian than harh a hun e. Brigade, Falkland leh Luangmualah an sum chu nasa takin a au chhuak a, Aizawla sumdawna lian zawng zawng hi vai hma an tum emaw tih tur khawpin an hmaa kum tam lo thawk rim tawh te an tlan pel zur zur mek a ni. An tluang bik e. Tlipna, Mahni lawk tak tak khan Lunglei lamah Kohhrana inhmang tak Aizawl lam mi hnen atangin number four man a lo ni tawh bawk a. Ramri pelah chuan ram danga awmte an inrawlh a, kan ram chhung ngeiah kan Mizo pui thalaite suat mektu, ruihhlo a sumdawngtute zingah mi pangngai awm fu fu Thenkhat phei chu mi pangngai chung lama ngaihte hial an che tla tih hriat hian rilru a va na ngawih ngawih em? Mipui hian kan rinhlelh mek ho hi eng anga sumdawng lian, politician, contractor, kohhran leh khawtlang hnar kaitu pawh ni chhunzawm eng ang mah se kan thinhrik a, inthlahrung ve deuh hial tura en hrek hrek nachang kan hriat thuai loh chuan reiloteah ram hruaitu an la ni dawn. Chu chu Mizote hian hetiang hi kan thei ve reng a, invest ngam sela, ih rawn invest ngam sela lakna tur duh ngawih ngawih Mizo han a capital em nei lo a, hetia running ang tura eh va la a, a hnua han inpek leh deuh ang chi te hianin a tih theih lutuk a ni. Chu chu tuna vai ho ina an kalpui dan, vai dawr ina an va lak dana hi a ni tlangpui a. Chumi bakah chuanin ka sawi duh bawk a chu ih Mizo sumdawng tur hi kan tlem a ni. Kan sawi ang khan member 200 chuang kan awm a, 40 bawr vel Mizo kan ni ta, kei pawh, kei ngei ngei pawh hi hei kum 30 ka ni ta, kum 30 lekin ka sumdawng a, kum li ka sum, kum nga ka sumdawnna tur a ni ta a ni. Chulaiah chuanin ka thalaipui te hi ka sawm duh a ni. Ih, sumdawnna thar, sumdawnna lak tlak tak a ni. Pathian zarah kan tluang chho a, mahni na theih tawp a kan han beih chuanin ih mi hnuai thaw ngai lo. Bul a tan theih tam lo te in bul a tan theih chutiang tur chuanin a tul a nih chuan association anga pawh hian kan inhawng reng a, keimah mimal tak pawhin ka inhawng reng a ni helaiah hi chuanin.